voin April ni som pali ania thakhat be lai kan in khung to chu ni mai hei voina in hena karon sai du chu thil hau deuh anga lang Mahse taksa ri sel nan le ko chung lam ri sel nan a thatak mai pakhat karon thil du chewa ai eng hi chi tam tak awma chu ta chuan in ke chu ai eng hi tuk tin breakfast a hianin tuk thuan a hianin ka ei ka hme zau zau thin hetiang tiat lel hetiang achang phei chuan hetiang tiat pahnih lai te pawh ka ei chang a awma amara chu ai eng hi chi hran hran a awma hei ka duh ber chi chu hei hetiang hi nia ka duh ber chi chu hetiang eng sar mai eng dang tak mai hi a khasak me tuye me hei hetiang chiao hi chu a be te tama eng gom mang deuh hlakin ha te bet dua tin a in tui hlei lutuka chu in hriat be hrim atan dam doi tan chuan hei poya tha tho mai thei amaro chu hei hi ka hmang deuh bera hemi ka ei a chin chu ka pum te pawh a rawn tha chho viavin ka hria chu a ei thei chuan lo ei veula tih kha ka rawn sawi dua tin hman Indianapolis kan the final messengers kan headquarter Indianapolis a hmana sangni som paruk September October chho vela ka exer kha tun thleng pawh hian kala ti ve mek zela mi tam takin tangkai pui nan kan hmang theuhin a rin awma chu tun kan virus hemi kan hripui veina pawh thil tangkai tak khami a exercise na khanin thil tangkai tak nin ka hria awang chu thaw chuap atanga phu chhuah tur kha poimo bera darna kha chu velor atanga anti chuania darna damdoi kha chu hetia ti mai hi an maya darna kha chu heti hianin voi zanga te tu tin ti phei chuan hemi zakhi kau mia lo turania zak kau mia lo in hei heti han x heti hian na dewa kutum pong ai lo zoi takin heti ai ti na la tu tin voi zanga voi zani atang voi zanga te heti ti na chuan kum som thung kum som li athen phei chu kum som ni panga le te pan an dar hian na thina dan tlang puin kum som li chuang atang hianin then khathi an dar hian na then ke po silong han ka dar na to na same chu atanga exer ka hmu chuania tin kong na nei hlun hi ka ni ve ka kong na te po hi hetia kan soi to anga hetia char khan adik tak chuan hetia ti tur hinia adik tak chuan in hetia ti tur straight hetia ti tur hinia voi ania moza ke chu voi som nga te ka ti tlang puya hemi zo hianin hetia ti tur hini boka hei Japan exer ania abik takin kong na tan hei atha em mai kan kong na hi min chok na sa em a kong na sat na tak tuar te phei chu in office a te pawh khan in thut hlei thei to lo huna te khan ti hianin kan ti zeula in thut pawh khanin ti deuh a khanin thut thei la thaper boka ti kha karon sai lo tin tu lai chu mihring hi hun te kan nei tam to lo bangin darna te khami kong te tho ramdeva tho kan ti kha hetia ti khan ramdeva tho chu hetia ti vet tak kha khami va ke chuanin khami ti pa ti khani maya
chu voi le khata khang pathum chi thum te kha voi le khata ti khanya karon zir tir dang cheu chu lo en ba le him bula ai zar za thei kham chona thai ta tu mai lo han ti chi ngai tu bo ha ta kau huo lo tu ne ti chi tu ne ti han thì hết thì do mình vội giả là mình thấy được con vội sống ngát đó mà lại làm gì em à hết thì reng ai anh ấy dâu reng bọc cho nên virus hi pathian zara nasa takin idol ho tling don ni ti kha karon advertising kalome